Krista a van mi kan ni ziak tu sangte Ronald Korinthon khat bung song panga chang somli pasari tanga li kuwa chuan ti hian kan hmuwa mi hring ma saber chu le mi le siamania mi hring pani na chu vana me ni le siami angkha le siami te po hi ania vana mi angkha vana mi te po chu anni tin le siami annakha kan put angin vana mi anna chu kan pupok donani ti in mi hring ma saber thu oi lo na awang khan mi zong zong zu sual wangin thi kan lo ni vek to a pathian ti lom thei reng reng to lo kan lo ni to in zom na engma kan nei to lo ani chu tiang kan ni a sual na awanga chatuan hrem na mabak mai kan lo ni lai khan pathian chuan Krista thi na mang chuan sual laka min ti chuakin Krista thole nun chu kan nuna min ron ruat sak to ani kan iron oa thia thole ta nun chu pek kan lo ni to angin Krista kan rin na azara van mi kan ni reng to ani khovela la om tho si hian Krista van khole tui kan lo ni mai to tu po ama ringa piang te chu Krista thi na le thole na chuan sual laka min ti chuak to in fel lam konga chuan nunga min ruat to ani hele taksa pureng chung hian Krista zara van mi kan lo ni to kan chan hi aro puyani kan sual awanga thi to kha pathian chuan Krista rolin min ti nung ve a kan tho po om mi lovin crossa thina chuan sual lama te thi to in pathian lam konga ero chuan Krista isua minung kan lo ni to he chan chin thalom om em mai hi mi zong zong tan ni in aringa piang te tan chatuana nunna neina alo ni ta he ni na thara Krista isua kan lo nei hi hrefo maila nunna nei tur chuan ama kan pandu silo bumin i om to lowang u kan la thivek don sia kan tharau hian mun khat chau chatuana a om to na tur chu apan to ang chuta chuan Krista ring tu te chu lim top lo na lungai mang an tra le nat om to lo na chuan kan chol to ang ma se khongaya min chandam tu nol tu te ero chatuanin an tharau ngai sakin an om don ani nun na a kan lu theinan a thon liaw liawa min tlan tu kan lal iso Krista rin na i omang u ani chuan kumsa ni liam dai to khan chu nun na chu ama min lo pe dai to ani si a aringa piang te chanani rin lo na awang maya kan chan ani chuan apoi khopang bual a thian i om lowang u khovel lam thila po thanem kan ngai thei viau sia chatuana nunna he chan dam na ro pui hi kan thla tham ani chuan kan tlan chuak hau lowang kan ai o thia thole ta nun chu kan nuna ruat sak kan ni to ani chu van huna te khian han thu to in chu tiang bok chuan ke ni po thu ve to a ruat kan ni chumi awang chuan thil tha tia tan Krista isua chuan siam kan lo ni to ang nge in le kan om na tura buat sai lok ani to ang nge hian rin na zelin sual kalsanin thil tha iti to zo kang u chuti chuan kan rama min ruat sak to zo ka chuan
alo kalhuna min ruai theyang FSC bung ni changa tanga chang sria chuan ti hian kan hmu le a kan bo chiat te awanga thi kan ni lai meu puin Krista rualin min tinung ve a khongai na chandam inita e Krista Isua chuan ama rual ve ka min kai thovin van hmuna te ama hnena min thut tir ta a chuti chuan hun lo la thleng tura te chuan Krista Isua hian kan chunga ngil nein a khongai na nga na sajia chu en tir theyang ti in lalpan malsom chewro se